Zovit kan lo kir leta in zavain si bai ule. Kovela hian minun rong tak tak an lo piang to thina. An la piang le zel bokang. Chung minun rong ta chu atlang pui mi pa han ni thina. Ma se tun tumakan soiture ro hi chu mi sedang dai tak mai. Mi tha chak zek zek mai chanchin ani a. He crime story atang hian kan mangai le kan du tak te po hian. Kan dam chung nun an di cheve fo thin ti te. Tin midang chunga ko thlak du na nei mai thin hi pathian atanga chuak ani mo lo ti te po zir chuak te la ha thawme marchin somthum sani somathum kum khan Cambridge Sara defense muna cheng pa pakha chu awi te nen an leng du na chutia thlamuang taka han te hoi vel lai chuan athila ton ngai reng reng lo tong thlat mai defense hi phaizol nyom tak mai ni in thailam pangchina na mun rem tak mai ani a chutia thlamuang taka han kalai chuan awi chuan rim dang lama hria ti hriat tak mai hian a hnara len vat mai kongsira tui hok luan korlam pang chu angera thlat mai a han kal nai pui chen me hring ruang lo om reng mai hi alo ni a chu ruang lo le rang chu mi paruang ni in bokhup zong hin alo mukung mai a kong a chin hnoilama chuan engma hi halawa a chunglam ero chuan me se thom no ni nge hi a in bel thung ani rong char thu chen police bank a thleng thuaya ti chen police lampo chon report don chu bo zin rong charna hmun lam chu man mo tak chuan an pan ta a an rong char hi Kevin Lia kumsomli pariat mi ani tian hre thuaya tin a rong om dan ngun takanen fia nuwa chuan vi hlum nge ani tian hre thei bok Kevin Lia hi a rong an charna bullok Peter Barawa cheng hi ani a ama hi nupui nei lai ni in fa pani lai nei to a arungan charmani lok mars ni somni pakwa khan abo thu hi an report to hi aloni a tin abo thu an report ni ve khian akar chu kang cheve ka char aloni bok chung ko pa ber me chetam no ne na vi hlum ani ringot mai hi azia lo hle a eng thil tak nge achunga hian thleng te reng ni police ta chuna chanchin ang thia theng ang te chu an form chho zela tol thatu hian Kevin a hi me che kora hak tir mai ba ka za mo lang ve ka om tir du dana hian amol pho theyang bera siama tum ni hian alanga hetianga mol pho taka siama du dana hian ama hre chiang tu le ho em tu ani nge yarin om ama ho tu ra mel mani tu rom chu an chui chhole ta a Kevin a hian in engoma za ta ne a mi engoma za tin an lo mek bok ain lo man hi asum hai lu na ber ni in nadang thok lem lo ani a in nei tu te le in lo tu te in kara hian neu hi om thina chunga wang chu investigator te po chuan in lo tu te jinga chuan in mu them lo pui anei nge anga an that ta mai ni hian an ring ber ani ti chuan in lo tu te chanchin an hre theyang ang chu an chui chho zela in lo tu te jinga chuan mesen save tak mai Joanna deni hi I haoma a chanchiran chui chen chuan rin thela kai chhota viau mai a chan chu a phone recorder tang hian Kevin anen hian voi eng maza ta nim phia ten thret chuaka Joanna hi misual torot tak mai Garista chanena in kop thin ani ti ten thret chuaka Geria hi kum somni pasari mi ni in min rok awanga thu boilo or to hi ani a hei mai bak a hian ama hi mi thil luk ching thi in om na china chuan alar thin hle ani ome arwangam chana lai defensa cheng mai hi aloni bok nen an pan hi chuan an nam noi nge an ring hle ani an chanchin chu chiang zo ka lu chil tulin an reta a ti chuan zawane kalna chin ta chu film khur tak chuan an chui chho zela an rin hel ange chuan zawane mobile signal mana chin an chui chen chuan Kevin a car kang chevek to an charna bul bor vela chuan akal nge tian thre chuak ta zela chutiang bokin geria po a mobile signal manda hanan chui chen chuan Joanna yang bok chun Kevin a car charna bulloka chuan om tin hre theile ta a ma se thu zofian tum meu chuan geria le Joanna chu hanu tlan bo man der to hi aloni a Kevin a in lo tu tereng rang hi mi pa ngai chi alo nun dai tleu lak lo to hlir hi han ni a chan chu Kevin a hian hetianga nun dai sual to ang chi pan tur nei mai lo te hi a khonga ya wangin alo hui khom thina an ngai tu sak mai po hian a in lo tur mang chu an mi zia chiang hle ome engpo ni se Joanna deni hi
tunge ani reng i han bel chiang don tiang miang Joanna deni hi kumsang kha chako somret pani khan sen olpans headforce sara lo piang ani a chung ko pangai ta katanga selia ni in anu naw hi pani me chia ve ani a school thata ka lutin anau pan lai hun po amang pa ngai chawang reng veo mai ma se ron tlerol chwa chuan tlerol dang ang bokin azia ron thlak chove a thian thalo tak te kopin zuin te aching tana achung te po chuan an mang an pui ve thin khop mai siam tha than tum veo ma se ma ber chuan anun siam tha ta tum veo silova lungpui zil hawang lekhi ani bere tlerol te ani laina bial pa nen an tlan bova a bial pa nen hian fa pani nein kutpo anin thlak na sa thin hle ani ome kuna local zela Joanna chuan a bial pa le fa te pani chu atlan bo san le ta kun neng ma chen chung chu ma ta chuna tal chawa thi sen chu cha khian tui hal ani berang chu engtik lai mai po hian chemte a pai reng mai chu tiang tak maya a hlom ta ka chuan a bial pa po chuna fa te ta na hlom ti a ria an sa him nan sang hi pako kum mai khan Joanna chu a then ta ringot mai ani Joanna hian raksa vain zel bangte halo zut ve hial to thina tin rildu lama hian har satna eng mo ne wangin damdoina en kol ngai te poina hial to thin ani hetiang taka mese sual om thadu lo hi ni ma se maktak main mi pan he the na anei riau emo ti mai tur hian oma ami palo kop to te chon Joanna chu sei chu nela har thin thuno sei chu ve hial reng bok sei to ang khan Joanna hi raksa vain zel atang ren rona a chu nu hian pan tur dang ani mai lo wangin Kevin a hian a lo khonga ya aina lo tir ta a Kevin a hian a khonga ya adu wang te po hi ani mai the do ta shil na sa thin hle a Kevin an hena hian a no pan tet line a paina khoi khema a pa tha ta ka wang kum som pathum chung za jela atan thu te a soi ani Kevin a la chuan do ta soi ti hrelo chuan a lo khonga em mai si a ti chuan hun a local zela Kevin a ne na anin kar po fu chota view mai anakin a phechuan duaina fu chota ma ni hina langbera seitong khan Joanna hi me chena save tak mai zapa nei vak lem lo hi hani a chu rein Kevin hina in lo man khom tu atan thadon reu hina ria Joanna la chu alo phur mai boxi a Kevin in lo man khom tu a chuna tang chota mi han vo khur chu a thil thiam zong tak mai hi alo ni a anna potlin par khop mai in lo tu dang te na chon lutin thu pe tak hian poisa khon ta thina in lo man pon pek that pha thin hle ani ome Kevin atan chon han biak chia chi hi hani to lo shima chutia in lo man anin kon sak ta ka chuan Kevin an le Joanna po anin ngeng ngai tiala Kevin an pui hriat lo finan pan hi chuan anin muta fo mai in nei to pa bial no berani ta chu Joanna po chana chhor hle a thlonin room chu alu ham mai Joanna hian mi pa han thlem khol vel hi ne so view ma se reiro te kop nu a ne vele mai thina Kevin ane na hanin kara po hian hetiang hia omni ngei tur ani marsin somni pakua sangni sompathum kumalo her chuan Kevin a chu sexman pui turang te chona bum chuaka ain lo ala chona som lu ta Kevin a sex mang turalo in bo sai lai mek chu a vit ta zot mai ani reilo te achun Kevin a chu che tur om talova chutia thil tum bera hlot kin ta ka chuan Kevin a ruang chu me che kortle sep a hak tira a thian pa ki restre sa chu Kevin a ruang hi in defense la man kalpuya an paita ani Kevin a ruang an char thuan riat zet chuan Joanna le gere te chu Peter barao tanga dar kar thum velatlan herefort an tlan bo ve ngala herefort a hian gere thian pakhat ma ka chu an thil ru khom sa ti ral pui turin an som nge a marka hian Joanna hi ala mu ngai lo wangin a hlom zia rebik hek lo le a thil ti rap thak tak relo chun thian pa nge na chu a lo rem ti ve mai bok herefort an thlen chun ma ka pon a lo ti amang nge in geria te thian dun chu lo nga karana ma se Joanna che zian mu chia chuan boina lian taka ain nuk lu don ti a thiam ngal ma se han tlan chia san tur chuan a tlai to si
re tak chungin an motor achuna chung lut ve ta ani Hereford police station Joanai le Geria chanchin chu an lo hre ve hla umai Hereford dor kalvel na CCTV footage atang chun Joanai le Geria te ngei chu an mu pha ka om tin hre thiam ta a Peter Barau police ne na chuan an hria tir ngal thoya an ma ni lampona thayang ang chuan ma an la ngal bok ichuan Peter Barau police lampo chu Joanai te man tur chun Hereford lampan chuan an thok chuak ngal rum mai boka an ni la chen police in anam na chin an chui zui ti hrelek lo chuan zelen takin hunan lo mang mek thunga kar chunga chon Joanai chen chemte ken chu phor chuakin Geria mai zon vela chuna le kual chena pakhatal min mu sakai ti in soi ham mai heta pakhatal tia soi hi thil dang nilovin midang tha tura soi na hani a rap thak le ani Geria po chuna bilnu tu sexual zom ti hria tirnan alu alo bungat kat mai bok chutian tlan mek lai chun robot bereta kum somruk pathum mi chu awite nen kongsira an loading wang mai Geria na mu vela chun kar chu ati dinga kara din rol chun Joanai chu man mo tak chuna zuang thla a robata loading thle le lai chu avit le ta zot mai oite kai lai chu ruk saka kar chunga chuna ron pom luta man mo tak chunan tlan le ngal ani poiti na nei lova hetiang chun lai le ngala miom tha hle lai an vid du ringot mai hena rap thlak zia le poisa ka nei lo sia ati chiang hle ome Joanai che dalan mu chon Geria thian pa ma ka chuan a hlau thong hle a ti theila chu nei der mai si lo kar nu atang chun hetiang ang boina hian kai nam noi du lo ne ti in hlau thong tak chuan Geria chu lo hril mola Geria la chuan nga ma ngai lo ni om tak hian ma ka dara chuna lo beng thak thaka engma ti thei inei lo athil ti du zong ane ti tir mai ro ti in alo chang sam e da ma ka chu obe sei top lo thila ai nam noi ngei don ti ein hre da wangin a hlau thong hle ani atlan chiat vai chuna chunga thil rap thak takan ti veng ti chu a hre chiang em mai boxi adin mun hi lak lo ve hle hian alang ani engma la soingam to der mai si lova adin mun tak ngai to hi chuan a khongai thak le ling zok hle a Joanai Roberta avi hlum fel nu a chuan antum lam chuan pan tlang zela amai ro chu Joanai chuan mi pakhat mai vi chu ala du tok lo cheu mai John Rogera kum somnga parok mi kongsira lo dingan mu chuan in sum thele talova kar chu ti din tirin ama miang bok chuna fitle ta hroi mai ma ka chon rap thla ka ti hle a anunga chuna lo thu khor char mai ane vanai thlak tak main chu tia hlau thong ta ka om lai chuan police station Joanai te motor chu hanan phata a police an zui ti a hria rol chuan Geria chuan kar chu ati dinga tui botol ala a kar atang chuan man mo takin atlan cheta ane ma se police station an lo hol ne to ema wangin thui atlan che man talova kar omna tang hlavak lawa chuan an faman ta ane tin Joanai le ma ka kar chunga lo thu te po chu an man ve boka an man la hian Joanai hi kar chunga awite ruk chu an du taka lo pomin an lo thu ran mai ane Robert le Jono zarapo dam doin lampan pui ngal ani a an din mun hi serious view ma se vanai thlak tak main an nei ro an chan man ve hlo mai police station a chen police station Joanai chu tol tha tum le tol tha tu a rin hlela wanga an man thon rila maktak main Joanai hian tol tha tum mai ta chu engma ani hle nem ti in police ta chu alo chang ham mai ani athil ti rap thlak taka wangaman ani to nuwa po hreom ti mel reng hi apulova aril rolama har satna halian taka nei ti chu alang chuak hial zok ani investigator ta hian Joanai hi Kevin a thatuarin hlel akaya wangle midang pani lai avia wanga man an ni a ma se April ni thum sani sampathum alawin her chua chuan police chuan phone call maktak mai an dong le tlat mai Kevin in lo tu ta jingami John Chapmana kum somnga parok mi le Poland langwal Lucas Tabozowski arwang an char thuan an report le tlat mai Kevin thi dane nai nang em mai le ngala
tul thattu hi mitu hmun ani nge an rin thuan soi tel bok Joanna hian Kevin a tha ma tang dai to hian mi tha chak na hi alo nei reng to thina US sa mi siol torot tak mai bani en klai te kha a chil hle ni ome ami ngai san zong te atang mai po hian mi pa ngai ani lo ti chu chiang hle ome an mani anga om chu chak tlat peka mi pa ne theina riau ne ti lo chuan mi pa hi a ho hle thung ni nan soi Joanna hi mi pa kwatal tha hi athil tum lian ber ani a nun rong viawe ti lo chun me chia fanei to te ro chu tha tum lo bur thunga marsin som pa kwa sang ni som patum khan athil tum chu chap chuak tan ta a Poland langwa Lukas Lebozowskia kun engma chunga lo kop to chu Kevin ang bukin saxman pui tu rain tiamina som chuaka Joanna thil tum rap thlak tak khelo chuan Lukas apo phur khermai Joanna in lampan chona chuak ta a Marsin som pa kwa Joanna te in bula ATM mang lai chu an mu nun ber alo ni ta ane Joanna hi Lukas hi in chunga thlem lutin du tokin lo vit throi mai boka athil tumate hlotlin nu hian arwang chu in chunga plastic dustbin lian taka ani engom za chung chu da tha hetia bol lo bom chunga da thathi atha te alak saka a thian te na chuan thon darin ain ti theipui thin hle ni ome chutianga du to ka ronga soi sak nuwa chuan Peter Barawa tanga kilometer som pathum vel lai la thingtlang ko pakhat Thornia paile ta ani chuti athil chak bermian vi hlum ta ka chuan topsan mai chu soilo a phur zual so zoka mi han vi pop mai chak chuan asa jek hi ani ber mai apani na turin amha tanga alo ngei em mai John chep me na chu bitum vele ta John ale Joanna te hrechiang tu te chuan an pani hian ani ngei lo hle ni nan soi nge a John apo hian in lo puinu na sajia in a hlau thin hle ani ome ama hi pa felle zaidam fiam thu du tak mai ni ma se Joanna ina in lo mana konvel dan chu thalawa ti thung hle a anin nial boi photo thin hi alo ni a Joanna hian eng tikai mo chuan mila thadu mang ti in Joanna hian alo sei chuak hial to ani investigator te chuan Joanna in chuan en dik chuan mete sa thi sena lo kai nu nge a Joanna hian Kevin a tha ni Marsani somni pakwa sa ni sombathum kum thau khan Gerian en bok hin Lukas an paina mun Thornia bok chuan an pai vele ta ani Joanna tha nu lok hin in nei tu pa Kevin a hi a thachun zom vele ngal mai ni na lang bok Joanna hian mi tha te chungchang hi engma soi thadu lo ma se February ni sompoli sani sompoli me chuan ama ngei chuan a puang ta a Joanna deni hi chu mi pathuma tha awang le midang pani avi ringot awangin thiam lo chanti rani ta a damchung lungin tang turin a chung thurel sakani ta ane UK a hian Joanna deni hi baka mese serial killer dang pani Maira Hinli le Rosemary West chi hi damchung lungin tang tura han chung thurel sakom chun ani a abialpa keria po atlem bera kum som poko chung zet lungin tang tura rem ani ve boka Joanna hi zel chunga po alache bon khop mai tum kha chu zela thoktu da jinga mi chuan Joanna in zela tanga tlan chu thei dan tura ro manna adeiria zia chu mu fu hlau mai adeiria chon zel tan puite asoi sak dan tur le zel veng tu pakhat atha dan tura lo in ziak chuak dap mai hialo ni a zel chunga chon kong khar kal hon theina turin biometric system fingerprint an mang vek mai si a Joanna hian zel card pa chu atha nuwa kongka honna turin a kuzung tanga zai thak tur thu thlengin alo ziak ani me chahlom tak zonga fani te lulem zel chunga tanga mi han tha mai chu a har sa deu te po chu hani mana athil tum to ber ero hi chu a hlotling ta em lo ani me chasiol torot tak mai ni ma se zela chuan mang e tong vele thlat mai kumsani sompolet khan zela tang ve pakhat heli phalmani nen in nen du thu zela an hotu te hnen a chuan an thlena phalmari chung da chuan den hi chu me se hlom tak ani tiang ria chen em awangin anin nei dil na chu nol sakan du hle a pisan gaf nor hne na in nei ro tura dil na hial po an lo the lut ve ani ome
an hlau thona po hi om vio mai kumsan hi sompako kum mai khan zonai chu lo newton tanin a son ani a helai hmuna hian hmeichhe serial killer ve tho Rosemary West chu tha vo wangin Rosemary hi an son ngot mai ani ome ole khati zong kha tun rum video a kan ngai thlak theide chu an lo ni le ta a next video a kan hmule thuai donia